Awle, zanin atana kan thlah liam tur chu Zion tlaichhun a ni e. Zion khawngaih takin helai lo ding la, contestant dangte kha lo chho leh se kan inkawm chhungin kha kha i inring em? Nizan te chu i zai tha viau chuan ka hria a. A ka a inring khawp mai. Inring maw? A ni chu i uiawm hle mai a. Khawngaihin kan en dik tute hian comment an pek duh chuan tun hi. Aw Zion. A. Thlirtute chibai leh vek ule, hei kan sawi fo tawh thin angin tunai kawn chu kan hriat theuh angin boruak a lian hle mai a, ngaihventu pawh an tam a, ngaihlutu pawh an tam bawk a, zantin mai hian tunge tla ang tih chu mipuite ngaihven ber a ni chho ta reng mai a ni. Chutiang a nih mek lai chuan hei zan inah khan Youth Icon Sangni 24 tur thlan meknaah chuan thil mak tak mai a thleng a, Chu chu tunah hian kan thlirin kan ngaithla ho dawn a ni. Zanin khan Youth Icon thlan mekah chuan thil mak tak mai a thleng a, an tan chiah tiin top nine result puan nghal a ni a. Contestant top nine te stage ah ko chhuakin host duhawm tak kal tlanga result puan nghal a ni a. Vanduai thlak takin top nine zing atang chuan Zion Tlaichhun chu a tling ta lo a. Thla liam turin a contestant puite hmaah dingin Icon chhunga a hla hnuhnung ber tur a sa mek emaw kan tih laiin a zai that em avang chuan mak tak leh rin lo tak maiin judge te atangin Pu Victor-a chuan World Card hmangin a rawn chhan chhuak hlauh mai a, amah Zion Tleichhun mai ni lo contestant dangte leh mipuite leh judge dangte thleng pawn a bar a khaih hle a, Zion Tleichhunan Icon A hun hnuhnung ber tura kan ngaih vek tawh chu sawi tawh ang khan Pu Victor-a chuan judge a nihna angin a thil tih theihna hmanga rawn chhan chhuakin World Card chu Zion Tleichhun tan a rawn hmang thut mai a, Icon a chhuak tan chauh tihah mipui boruak a thap tha hle a ni. Tuna i zai ang khan zai chhunzawm ang che aw, zai zai chhe tawh suh aw. A van lo mawm e, a awmzia kan hria em? Kan judge te hian wild card pakhat maw tla tur hi an chhan him leh thei, an chhan chhuak leh thei a ni a, chu wild card chu Zion atan a rawn hmang a, top nine contestant i chhunzawm dawn a ni. Kan lawmpui tak zet a che chuti chu contestant te dang nen lo inbuatsaih leh nghal char. Contestant zaninah hian an inchhunzawm ang a, top eight kha top nine contest a ni ang a, amah erawh chu nakzanah pahnih an tlak a ngaih phah dawn a ni. Kha kha chhinchhiah ila zaninah hian kan contestant te an ṭan leh zual a ngai dawn a, naktuka han intihsiakna ah pahnih tla tur an awm dawn tihna a ni. Top nine ah tumah tla lovin top eight ah pakua an tling leh dawn tihna a nih chu. Zion Tleichhun chuan lawmthu sawina hun a nei vek tawh a, Icon chhunga a hun tawp atana ama hla phuah tho nia hriat mawi leh lungkuai zet mai chu mawi em emin tha em em maiin a rawn sa a, sawi tawh ang khan Pu Victor-a chuan A rawn chhan him ta a ni. Zion Tlaichhun pawh a lawm lutuk a, a tap lo chauh a ni ber mai. He chhan chhuahna hian khawichhin nge a thlen tir theih dawn a hriat lo a, midang an chet that viau a, a chet chhiat leh hlauh si a, a tla leh nghal a nih palh hlauh chuan a zawnin a tla dawn tihna ang a ni dawn a, a lehlam zawng tak chuan a zahthlak letling ve duh thoin a rinawm. World Card tih awmzia chu hetiang thilah hian a bikin judge te hian an theihna hmangin an ui ngang a nih chuan World Card hmangin an chhan chhuak thei a. Zaninah pawh khan Zion Tleichhun hi a zai zo chiah tihah Pu Victor-a stage atanga rawn kal pheiin chu card chu a rawn awrh tir ta a. Zion Tleichhuna'n icon a mang tha dawn emaw kan tih chu a rawn chhan chhuak ta a. Top nine-ah tla lovin top eight a inhlang kai ta a ni. Hetih lai hian Zion Tleichhun khua leh tui te, a fans tam tak te leh a chhung leh khat te chu an lo lunghnur hman viauin a rinawm a, vawi leh khatah hnar a hlit phawi ang hlauhin chhanchhuah leh nghal a nihna chuan a au tir tuar tuarin a rinawm leh thung a ni. Hetiang a nih takah chuan next round-ah pahnih an tlak a ngai dawn ta tihna a nih chu. Kan sawi fo tawh thin angin tun tum Icon chuan mite ngaihhlut a hlawhin ngaihventu a ngah hle a, contestant te pawh duhthusam loh chang awm hlawm mah se an tha tlang a, stage a sang telh telh a, inelna boruak pawh a lian telh telh bawk a, an che tha hlawm si a, Tu ber nge icon ni ang tih chu hriatthiam har tak a ni. Competition a nih miau avangin eng anga fans ngah leh zaithiam pawh ni se, a tawp thlen hma chu chetchhiat palh awm thei a ni sia. Contestant tam zawk te hi lengziam lam sa hlir an ni a, an zinga pakhat Peter Lalnunpuia chiah hi Pathian fakna hla sa a ni tawh a, a che tha in a zai tha em em mai bawk a, judge te pawn an comment tha thei hle bawk a. Aizawl khawpui ngei mai icon neih an chak hle tih pawh an comment dan atangin a hriat a, chuvang chuan midang tan pawh theihtawp chhuah chu a ngai ve hle dawn a ni. Midang tha viau tho mah se Petera pawh hi a chet chhiat duh bik si loh chuan icon a ni lovang tih a sawi theih bik hauh lo a ni. Hetiang contestant hrang hrang vang hian tun icon chuan Ngaihven a hlawh hle a ni. Hetiang a nih mek lai hian tuna thil kal vel dan atanga thil chiang ta em em chu Youth Icon 2024 tur chu mipa tih a chiang ta a. Kan hriat theuh angin nizanah khan top ten a hmeichhe awm chhun Darlawn nula Lalremsiami chu a tlak tak avangin intihsiak tur mipa hlir an ni tawh a ni. Lalremsiami hian top ten intihsiak zan khatnaah I chuai ta maw tih hla a rawn sa a, zan hnihnaah khua vang chhinchhiah tih hla a sa thung a, nizanah result puan a ni a, top ten zinga tla hmasa ber a ni ta a ni. Siami hian top ten intihsiak zan hnihah hian second round leh top 50 a a zai a tluk meuh lo a, a zam emawni chu aw tih theih hial a ni. A boruak a lo lianin mipui hma a zai an lo ni tawh bawk nen a tihfuh tawk loh zan nen a innang te pawh a ni mahna. Top ten a tling thei hmeichhe awm chhun a ni a, Andrew a sawi dan takah hmeichhe zinga icon a ni tawh tho tho a, zai lamah kal rih lo mah se zirna lamah master degree zir mek a ni a, tluang taka a zir lai a zir a, heti lama result tha tak a neih theih nan duhsakna kan hlan mawlh mawlh a ni. Awle, zanin atana kan thlah liam tur chu Zion tlaichhun a ni e. Zion khawngaih takin helai lo ding la, contestant dangte kha lo chho leh se kan inkawm chhungin kha kha i inring em? Nizan te chu i zai tha viau chuan ka hria a. A ka a inring khawp mai. Inring aw. A ni chu i uiawm hle mai a. Khawngaihin kan en dik tute hian comment an pek duh chuan tun hi. Aw Zion. Aw. Tuna i zai ang khan zai chhunzawm ang che aw, zai zai chhe tawh suh aw. A van lo mawm e, a awmzia kan hria em? Kan judge te hian wild card pakhat maw tla tur hi an chhan him leh thei, an chhan chhuak leh thei a ni a, chu wild card chu Zion atan a rawn hmang a, top nine contestant i chhunzawm dawn a ni. Kan lawmpui tak zet a che chuti chu contestant te dang nen lo inbuatsaih leh nghal char. Contestant zaninah hian a ni chhunzawm ang a, top eight kha top nine contest a ni ang a, amah erawh chu nakzanah pahnih an tlak a ngaih phah dawn a ni. Kha kha chhinchhiah ila, zaninah hian kan contestant te an ṭan leh zual a ngai dawn a, naktuka han intihsiaknaah pahnih tla tur an awm dawn tihna a ni.